Leviticus bung ruk chang 12 leh 13 thu Thuthlung Hlui lam atangin lo ngaithla ila. Leviticus bung ruk chang 12 leh 13 thu lo chhiar ang u. Tin maicham chunga mi chu tinun reng a ni anga a mit tual ni lo. Tin puithiam chuan tuk tin thing a tuah anga halral thil hlan chu dah fel anga chutah chuan remna thil hlan thau chu a hal tur a ni. Maichama mei a nung reng anga a mit tur a ni lo. Thuthlung thar lamah chanchin tha Mathai ziak pum 18 leh lo chhiar leh langin chang 19 leh 20 thu Mathai pum 18 chang 19 ti tak meuhin ka hrilh leh chu lei chungah hian inzinga mi pahnih an thil dil kawng an thurual chuan ka pa van a ni tih sakin an awm ang. Mi pahnih emaw pathum emaw ka hming an inkhawmna piangah chuan an zingah ka awm si thin a, ti a. Tih leh thupuan bung thum chang sarih atang hian lo ngaithla zui tih langin thupuan bung thum chang sarih atangin Philadelphia khua hnena thu chan. Tin, Philadelphia khua Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Mi thianghlima, mi dik taka Davida chahbi neia tuma khar lo tura hawnga tuma hawn lo tura khara khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te ka hria, chakna tlem te chauh i nei a, chuti chung pawhin ka thui pawma ka hming pawi phat lo va, tuma khar thei lo i hma kawngka ka hawng e. Ngai te Setana inkhawm nei lo ho zinga mi Juda tak ni lova dawt sawi Juda in ti te zinga mi chu ka tir dawn a ni. Ngai te ke bulah chibai ka rawn buk tir anga ka hmangaih che tih ka hriat tir bawk ang. Ka chhelna tuipuam avang khan leiawm te fiah tura khawvel zawng zawng chunga fiahna hun lo thleng tur lakah chuan kei pawhin ka humhim ang che. Ka lo kal thuai dawn e, tuman i lal lukhum chuan laksak lo nan che i thil nei sa kha vawng tlat rawh. Pathian a thutiangin kan chhiar te hi mal min sawm sak rawh se. Amen. Tukinah hian thuchah sawi kan tum chu Kristian chhungkua campaign a ni bawk a, Kristian chhungkua kan tih te hi tute chhungkua hi nge mah ni le tih hi thupuiah sawi kan tum dawn a, Kristian chhungkua kan tih hi tute chhungkua hi nge mah ni le tih thupui kan ngaithla ho dawn a ni. Hei nizana kan sawi khan Kristian chhungkua tin chungchanga hi an buaipui nasa hle a, buaipui pawl te chuan a hah kan hahpui hle a, hma pawh kan sawnna chen a awm reng a, harsat erawh chu harsa fu a. Amaherawh chu Kristian chhungkaw chungchang han sawi hian nizana kan sawi ang khan mahni insitna avangin tuipui ngam a har hle thin a, tin tui taka sawi te pawh hi a chang hi chuan a harsat chang te pawh mi tam tak tan a awm thei thin niin a lang a. Tin, a then phei hi chu kan beidawng rawm rawm a, kan tlai tawh te kan ti a, a hun laiin kan lo ti tha tawk lo te kan ti a, beidawngin thenkhat chu kan awm ni te pawh hian a hek thei thin a. Tin, Kristian chhungkua hi tute nge ni han tih taka hi sawifiahna rat hi kan dawng tham lo bawk a. Nia kan hriat dan theuh hi a ni deuh mai a, Kohhran hmeichhia te hian an buaipui a, Central Kohhran hmeichhia pawh hian sawifiahna mumal tak hian nei chiah lo ve maw kan ti a, buhfai tham tham ziah te, chhung inkhawm nitin nei thei te leh tin Pathian ram sawm pakhat pe te hi anmahni inchhiarna tehna atan a pawimawh vangin chungte chu tehna an hmang a. Chungte chu Kristian chhungkua kan tih te hi an ni tak tak em tih te an ngaihtuah thei a awm bawkin a hriat theih a. Tin, Kristian chhungkaw sawifiahna kan han tawn tam taka hi keini chhungkua ang tan chuan chauh rual lo, nih rual lo, a tum a tum chhin chi pawh ni lo te hi kan hmaah hian tarlanin an awm thin a. Chungte chuan a chang chuan min ti hnual a. Keimahni kan lo tih ve ṭawp ṭawp ang te pawh hi min sit tir a, chuvang chuan kan tih ang pawh hi kan tuipui zo lo leh lek chang te an awm bawk ṭhin a. Tin, chu mai ni lovin chutiang a nih tawh nak alaiin Kristian chhungkua kan han te, chhung inkhawm te pawh kan han nei a, chhungkaw ṭhenkhatah chuan ti ṭha duh lo te an han awm. Ka bawk thin a, tin thenkhat chu a sei hlau ringawt mai te an lo awm a, thenkhat chu tho duh lo te an awm a, tel duh lo tawp te an awm a. Chutiang chuan chhungkua kan han tih ve hram hram pawh hi chutiang awmin a han sawi phei chuan a sih awm leh zual a, a keini chhung tan hi chuan tih lo law law mai tur emaw ni chu le han tih rum rum na tur te hi chang hi chuan kan han tawk thin a. Tin, a ti atan pawh hian tui a har em em a, tute emaw ti tha tur lo an lo awm a, lo meng rum ur mai te, tin lo phun lo phun mai te, khatiang ang zinga a ti hram hram han nih pawh kha chhungkua pawh hian tui reng te hi harsa a, ti lo lawk lo mai han chak chang te a awm thei hial thin a ni. Chu chu chhungkua hianin kan tuar nasa in kan bei nasa a, chu harsatna chu kan tawk nasa hle a ni. Hetiang kan nih avang hian Kristian chhungkua kan tih hi tute hi nge maw ni le tih kha sawifiah ngai niin i ka hria a. Tin, Kristian chhungkua kan nih han inti tlat tur pawh hian heng sawifiahna hrang hrang atang kan en inte hi chuanin Pastor chhungkua te meuh pawh hi team awl khawp mai kan ti ve hram hram a ni han tih mai bak hi chu sawi ngam loh te hi awl viau thin a. Chung a nih avang chuan tukin zingah hian chiang takin Kristian chhungkua hi tute chhungkua hi nge an nih tih hi sawifiah kan tum dawn a ni a. Tin, hemi tukina ka sawifiah tur a hi mihlim tawngin han sawi ta ila, Pathian nen atang ka dawn niin ka hria a. Mission Veng Pastor ka nih lai khan Quarantine-ah Kristian chhungkaw campaign kan nei bakah Upa viau tina nei chhuah tumin kan bei a, kum khat chauh Pastor tur ka ni a, indaih loh a na viau thin a. Chutih lai chuanin Kristian chhungkaw chungchangah hian thil dawn nei hian ka inhria a, chumi Kristian chhungkua chungchang ka thil dawn taka chu tukin a sawi ka tum hi a ni nghe nghe a ni a. Chuta ka dawn dan chu hetiang hi a ni, Kristian chhungkua Sawifiahna chu, Kristian chhungkua chu chhungkua a mi, Pathian nena inzawmna nei a, Lalpa maicham mi lo a vawng nung tlattu awpna chhungkua piangte hi Kristian chhungkua chu an ni. Hei hi kan rawn dan chu a ni ta a, tam tak hi chuan inhnial viau mai thei a, mahse sawifiah ka tum dawn a, kan chhiar nawn leh ang a. Kristian chhungkua chu chhungkua a mi, Pathian nena inzawmna nei a, Lalpa maicham mit lo a vawng nung tlattu awmna chhungkua piang hi Kristian chhungkua chu a ni. An tam lam emaw, an tiam lai emaw sawi lovin chutiang an awm phawt chuan Kristian chhungkua a ni tih hi Pathian thu ka thian ka thinlung a lo thlen dan chu tih a ni a. Chung chu engtin nge i sawi ngam? Chutiang a nih chuan keini chhungkua te Kristian chhungkaw kan inti ve mai dawn em ni? Chumi chu i sawi fiah thei a ni. Tiin tukin zingah hian min zawt mai thei a. Chumi sawi fiah chu helaia ka tum leh ka lo tih chhan hi a ni a. Bible atang hian he ka thusawi tur hi a dikna, a proof na hi chiang taka ka hriat avangin he thu hi tukin zingah hian ka sawi dawn a ni. Chu chu chhungkua kan han tih hi thuthlung hlui lam atang hian an chhui ta ilanin Kristian chhungkua kan inti ngam lo va, kan insik em em reng mai thin te hi insik em em tur kan ni reng bik em ni tih te hi ngaihtuah ho a ngai a ni a. Hei thuthlung hlui atang hian an en ila Pathian hian a mite a tlang thin a. Chung a mite chu a thuthlung vawng tur te, a thuthlung zawm tur te, keng nung tur tein a rawn thin a ni. Chu chu Bible-ah kan hmu a, thuthlung hlui kan hmuh ah hian chung chu an awm a, mahse ngun taka han en hian chung Pathian miruat ropui tak tak leh Pathian thuthlung kengtu kan tih te chu mi famkim an lo awm bik lo. Harsatna tak tak karah hian an lo kal ve thin a ni tih hi Bible-ah hian a finfiahna tur chiang tak hi a lo awm niin ka hria a, chuvang chuan sawi tur ka ngah hle a ni. A hmasa ber. berah chuan Abrahama te chhungkua hi han sawi ila, nizan lamah te kan sawi thawi thawk tawh a. Abrahama chu mi ropui tak, Pathian a koh lai pawha engmah zawhna zawt lo va, ka sawi fo thin a, ringtu chuan zawhna an zawt ngai lo, rinna chuan zawhna a awm ve lo. Zawhna kan la zawh chhung chu kan la ring lo a ni ka ti thin a. Abrahama pawh hi kova a awm lai hian Zawhna engmah zawt lovin, a kalna tur chin pawh hre lovin Pathian kohna chhanga ropui taka Pathian kohna chhang tur mi ropui kha a ni a, a ropui na chu sawi sen pawh a ni lo a. Amaherawh chu Kanaan ram a Pathian an hruai luh khan nizana kan seng khan beidawng ve fo thin a, a beidawn hmasak berna chu a nupui a chin avangin a beidawng a. I vawikhat Pathian hnena thil zawrh pakhat te chu ka chhiahhlawh zinga ka upa ber hi ka rokhawmtu a ni mai dawn a nih ka rawn pa tiin Genesis bung 15 chang hniah khan Pathian a zawrh a ni. Mahse Pathianin ni love nangmah chi thlak nge atang hianin a ro tur tur ka siam sak ang che a ti a ni tak chu a ti a. Ismael-a lo piang a, Pathian hnenah a zawrh leh a, Ismael-a hi ni tawh mai sela, a ti leh a beidawn vang a ni a. Nimahsela Pathian chuan ni lo ve, nangmah chi thlah nge atangin fa ka la pe dawn che alawm tiin a sawi leh a. Tichuan Abrahama chu kal zel a, ama rawh tawpah an nu pawh a lo beidawn tak avangin a nupui Sarin A bawihnu Hagari kha a pasal atan a nupui atan a pe a, a lo pawm mai bawk a. Chung lai hun danah chuan Sari khan Hagari hian nau a lo pai chuan Sari mal chungah hian a hring ang a, tichuan Sari fa a chhiar a ni dawn a ni. Chutiang dan an neih chu hman an tum a ni. Amaherawh chu thil mak tak lo thleng chu kha chhungkua khan harsatna lo thleng zel a, tichuan Hagari chuan nau a lo pai a. Tichuan nau a lo pai khan Hagari khan Sari kha a lo hmuh chhin thei deuh te pawh a ni awm e. Tichuan Sari khan a tuar thei ta lo tlat a, a thik te pawh a ni ang chu. Bible ah hian tawng ngaihnawm lo deuh deuh an chhuk thuai hian a lo awm a. Chuta kan han hmuh chu Genesis bung 16 chang chang atanga chang riatah khan Sari chuan Hagari chu a reh a ti leh thei hle mai thin a tih te hi kan hmu a. Chhungkua khat a cheng ho kha an ni a, Monu pahnih an ni tawh a ni mai a, Sari kha a ni bawk a, Hagari kha a ni bawk a, mahse senior zawk kha leh junior zawk kha nasa takin a tel thei thin a ni. Engtin takin nge tel thei chu kan hre lo va, a tawpa kan hmuh chhuah chu Hagari tan khan awm rual a nih tak loh avangin chu inchhung te tlan chhuah san tawp a ni. A ni Abrahama te chhungkua hi Kristian chhungkua an la ni zel em? Kristian chhungkua kan pawm em? Chung chu tih a ngai ta a ni. Tichuan a tawpah Hagari tan chhia chu vantirhkohvin a kir leh hram ro in a thlem a, a kir leh hram a. Tichuan vanneihthar takin Abrahama'n Sari lak atangin Isaka an hring ve ta a. Hetah hian lungawi tlan tawh mai awm hi a ni a. Mahse, Isaka'n hnute hne, Isaka hnute hne kan van tir ni khan Abraham an ruai a ṭhi a. Thenawm khawveng te pawh kawm a chumi ni chuan Sari thin a lo thawk leh a. Bawi nu hi a fapa nen kan chhuak a. Bawi nu fapa hian bawi lo nu fapa chu ro a hlawhpui thei lo vang tiin mipui vantlang an inpunkhawm ni khan um chhuak turin Sari'n an nawr leh a. A hleuh khawp mai. Inchhungkua te thleng ve tawh em? Hetiang hi. Abrahama pawh chuan, E, kan ngawi rawh u, eng te chu tih chi lo ang hei, mi kan pun khawm ni ni thin ur lo insum thak tam la, naktuk lamah te kan la ngaihtuah dawn nia han tih ta lo chuan a nupui hi a rorang a na deuh nge ni? Harsa ve pawh ni mai. Mizo pa chuan kan tlin kher lo ang a. Abrahama chuan Hagari leh a fapa Ismaela chu chumi ni chuan An inchhung atangin rawn chhuak leh an dinhmun hi rapthlak ve bawk chu a ni. Kristian chhungkua an ni a, tukin zingah hian heng inchhungkua hian a thleng ve thei. Ruk ang rata sawi duh chuan Abraham-a te chhungkua hian tel ve a chak bawk lo mi hi a tam asin. A lehlam side a ngawi lam atangin kan thlir chuan ropui ngei mai tluk rual an ni lo. Marawh chu chhungkua bik kan sawi avangin tukinah hian Hetiang chhungkua te hi vawiin thlenga Abrahama, Abrahama kan la tih te hi an ni. Chumi a chhan erawh chu a ropui. Engatinge vawiin thlenga Abrahama kan la tih? Khati leh chhungkaw siam kan tih chuan thil mak tak lo awm chu hetiang harsatna tinreng Abraham-a bak tam lai hian Pathian nena an inkar a thuthlung kha a chat thung. Pathian laka rinawmna kha erawh chu a thlahthlam duh tlat lo va, Lalpa thuthlung a vawn kha vuan tlat a. Chumi avang chuan Abraham-a teh, Abraham-a Pathianin a tehna chu Sari leh Hagarin tihbuai lam atang khan a teh lo va. Sarin Hagari hnawhchhuah tir lam atang khan a teh lo va, amah nena an inkar a thuthlung kha a la nung em, a la chak lo em tih hi teh nan a hman avangin Abrahama chu vawiin ni thlengin Abrahama a la ni reng a ni. Tukinah hian a chhiar tawpa hi kan chawh thiam a ngai a ni tih ka chiang em em mai. Nizanah pawh kan sawi khawp a, Davida te chhungkua te pawh harsatna an tawm nasa em em a, a thlarau hi ziah kan hmu a. Kei phei chuan Davida hi ka tuipui leh zual a ni ka tih hial thin a, sermon-ah te pawh hian character study hmangin Davida chanchin hi nasa takin ka chhui thin a ni. Psalm bu a ziak zawng zawng te, heng hla zawng zawng te mitui tla lovin in chhiat chhuak thei lo ang. Chutiang khawpa thlarau mi leh Pathian meuh pawhin ka thinlung ang pumi ka tih kha a ni a, amaherawhchu an chhungkaw bik han teh hi chuan awh awm lo chang a tam ve khawp mai. An chi tur an seng te pawh a nih ve na lai te pawh a awm mai thei a, nupui a fawmkhawm dan hrim hrim hi a dik lo kan tih ang a, tunlai dan atanga teh chuan a hun lai chuan a pawi lo te pawh a che ni mai thei. A nupui hmasa bera kha kan hriat ang khan Mikali a ni a, Saula fanu kha a ni a, Filistia ho serhmun za a a lei a ni a, tiang khan a hnuah Laisa, Galim khuami fapa Paltia hnenah Saula'n a chhuhsak leh a pe leh daih nghe nghe a. A hnua lal leh hnu khan Paltia lakah khan chhuhsak leh a. Heng khan a nupui hmasa ber pawh hi ching pen nasa ve ang a ni tawh mai, hmasa na in tawk nasa a, amah chu kang chu kan dem thei lo va. A nupui dang leh chu Karmel tlang beram bul mettu Nabal-a nupui a neihsak Abigaili kha a ni a. Heng te pawh hi CBI hian chhui ta sila tun lai ang hian eng nge an aw tih ka ti thin. A chhan chu heti lai hian Nabal-a hi beram vengtu mi hausa tak mai hi a ni a. Davida te hi Saul ang lo an tan chhiat lai kha a ni. Tah chuan a han kal a, mi a han tir a, ngawi teh khan naute ho an rilru tang si a, ei tur eng emaw lo lut teh an ti. Nabala hian chu a lo rui bawk nen. A tunlai hian mahni pu te laka tanga tan bo chhiah lo hi a fak thei hian a dam khawp a. Chu zawng a lo te chu engtin nge kei ka tawm se nang a lo ti mai a ni ka reng a. Mahse Davida ka thin a ur tlat a, ka that dawn e tih tih ka hmu tum a ni. Tih hlum a tum a ni tih kha a nupui hmel tha em em mai Abigaili khan a lo ti a, Davida thleng turin ka la tum ta. Thil pek tin reng nen, sakawr nen a inthuam a, a nawm theih ang berin a inchei bawk a. Tih khanin sakawr an inthuam a, jeans an dah a, darh tah chuan an chuang a. Davida a hma a tum thlak khan Davida chak lohna lam tak a lo ni te pawh a ni maithei. Davida chuan hmin thawkhat teh. Thil sawi te kha mak khawp mai. Narbona hi ngawi teh Belial a fapa a nia ngai dam rap rawh. A hriat sual vang eng eng mah ka lo ti si lo chu ti ka ti ka ti a. Davida chuan ka that lo ange. Thil mak deuh chu tichuan Abigaili chu a hawng a, chuta tanga rei lo te ah chuan Nabala chu a thi ta a. Bible kan chhiar chuan Nabala chu a thi ta tih a hriat ve leh Davida chuan palai a tir a, tichuan Abigaili chu nupui a va nei ta a. Ti a ni a, a ram lutuk chuvang chuanin chhun chiang ta hi lai nge kan aw kan tih nasa pawh tunlai angah chuan ngaihchah lohna rum rum tur kha a ni a, khang te kha a ni a, ai chhia te kha la tam a ni a, sawi chiang dawn lo a, Zelmi a a hi Naomi te kha a nei a, tin a Jehu Jesu kam fanu a Makai te a nei bawk a, tin kan hriat ang khanin a chhe lehzual chu Uria nupui Bethsebi a kha an nei leh chu pawh chu a ui reh a. A ui reh avangin i mualpho a hlau a, pasal kha ko vang in nupui bulah kal rawh te ni duh der si lo a. A mualpho dawn ta a hriat avangin Uria hi ral hmatawngah a dah tir a that a ni. Ral hmang tiang chuan a thi hnu khan Bethsebi hi nupui a nei leh a, khatiang te vek kha Davida te chhungkaw pawh hi an ni a, an buai ve khawp mai. In chhungkua thei ve. Vawiinah hian khawi tang hian nge Lalpa hian chhungkua hi a teh tih hi ngaihtuah tham hi a lo awm khawp mai, a mak khawp mai. Chumi hnuah Davida fapa ve tho Nuhran laka fa Amnona'n Absaloma fanu Tamari pawh sawi. Absaloma'n Davida fa pate zawng zawng kawm a thlah vek tum a, ruai a ṭheh lem a, lem ti mai ila a ko khawm a, thingfa kan ṭhup ṭhup mai. Chet tur ka tih ve rilru lung vek tawh mai. Khang mi kha mi nge thu thang ti thei hle em? Davida fa pate zawng zawng Absaloma'n a that tih te kha Israel ramah khan an tlang asin. Davida nun hi a hreawm ve tak a ni, a harsa khawp mai ni, rilru a hreawm khawp mai ni. Chu mai ni lova, a hnuah Saloma hi hel a, a pa Davida hi nasa takin a bia a, a tawpa a hneh leh si lo amah Saloma kha an that a. Kristian chhungkua ni ang hi vawiinah hian ngaihtuah ho ngai hi a awm a ni. Kristian chhungkua kan ti kan beidawng lek lek a, kan tih dan kan sit a, kan awm dan kan sit, kan buai hi chhanchhuah kan ngai niin ka hria. Pathian hian khawi tangin nge chhungkua te tia, khawi tangin nge min teh dawn tih hi kan ngaihtuah ka ngai a ni. Vawiin hian Davida, Davida kan ti a, Lal Davida, Lal Davida kan ti a, kei pawhin chawimawi ka bang thei lo. Engvangin nge kan tih chuan heti tak ka chhungkaw an buai lai pawh hian Davida leh Pathian inkar hi vawi khat mah hi a chak lo. Ui rehna suala tluk a hrin a nih ni hian Pathian mah ching thiin a inchhiar ka sawi ziah a mak khawp mai. Pathian nen an inkar thlung thlung hi a chhe tlat lo. Chuvangin khat atang khan Lalpan Davida hi a teh tlat avangin a lalthutthleng chu a ngaiin a tun din sak a, a sual ber lai pawhin Davida chu Lalpan a hlawh thei tlat lo. Chumi atang chuan chhungkua hi khawi tangin nge Lalpan a rawn teh dawn tih kha tih kan ngaihtuah a ngai a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, anmahni a hnam thlan Israel te pawh en en ta ila. An sual zia hi na men lo tak a ni a, Zawlni te pasarih kan zir tum te kha zirhliam ka ti ber kum a ni awm a ka ti a. Pathian hian engtin nge maw tih tak vawiin an sual zia, Pathian in hrem a tum nasat zia kan zir a. Chawlni leh chuan a lo ngaidam leh tawh a, chawlni leh hrem a tum thu kan zir leh a, a lehpek a lo ngaidam leh ka ti reng a ni ka ni ka inhria. Ka rilru hian a awm thin a, keimah tum hi dah khawm ila, ngaihdama tum hi dah khawm lo lo ila, a ziang ah te kan ti. A chhan chu Israel hnam thlan kan tih ti meuh pawh hi enkawl an thar a, vawi tam tak sal an tang a ni. Mahse vawiin thleng hian Israel, Israel eng a ti nge kan la tih? Paula phei chuan Israel mi zawng zawng chhan lovin an awm ang tih a la ti ta deuh deuh a, kan awi em? Khawi tangin nge an eng? Bible-ah hian thil mak deuh kan hmuh chu a la vang tlem te tih avangin Israel mi zawng zawng hi chhan lovin an awm dawn tih Bible hian a sawi. Remnant kan tih thin a kha a nia chu chu a la vang tih a nia. Khatiang khawpa hnam pumpui an sual lai khan mi tlem te Lalpa tana mi rinawm awm tlem tih avang khan Israel te hian Israel nih an bang thei lo. Lalpa hnam thlang nih an bang thei lo. Pathian rilru a lang chiang tawh. Tupin a kan thusawi hian kan hriatthiam ka ring tawh. Chuvangin vawiinah hian Kristian chhungkua kan tih chu chhungkua mi pakhat tal pawh pahnih tal pawh Lalpa ngaicham mit lova tung ding tlattu, Pathian nena inzawmna siam nghet tlattu an awmna chhungkua piang chu Lalpa ngei hian Kristian chhungkua an ding tih hi ka ring tlat a ni. Chumi ka rin theih em em na chu chutiang mi rinawm pakhat an awm chuan engtik ni emaw chuan chu chhungkua chuan a la vang hian hneh dawn, a hel hian la hneh dawn tih hi ka rin vang a ni. Bible hian engtin nge sawi? Pathian kan lama tan chan tui nge min do thei ang tih kha Bible ah kan hmu a. Pathian lam tang chhungkaw khan pakhat a awm chuan a chak lo zawk ngai dawn em mi? Neh lo tu zawk a ni ngai dawn em mi? Chu han ngaihtuah chuan zanah hian Lalpa tana mi rinawm te kan insan tek a, Lalpa kan lama la tang tih hi kan ngaihtuah ngai zawk a ni. Chu Kristian chhungkaw kan ngaihtuahnaah hian kan rilru kan zawh ngaihna tur a ni. He Bible a kan hmuh ngaihnawm deuh te Sodom leh Gomorrah te kha khati khawp khan an sual a, Abraham an ngaidam a dil sak a, mi fel sawm nga awm se ngaidam thei ngei. 45 awm se ngaidam thei em ten tawp an tawrh a, a tawpa chhanna chu mi fel sawm lo awm ta se he khawpui sual takah hian i ngaidam thei em an ti a. Mi fel sawm an awm chuan he khawpui hi ka ti chhe lo ang titu kan Lalpa a ni. Vawiinah pawh hian chu kan Pathian chu Pathian a la ni reng a ni. He kan chhungkua chak lo tak mai, Lalpa tan rinawm hlei thei lo leh rinawm famkim thei lo chhungkua te hian mi fel pakhat tal pawh kan awm chuan Lalpa hian he chhungkua hi la chhan dam dawn lo ami tih hi kan ngaihtuah ngai zawk a ni. Chu chu kan ngaihtuah ngai a ni a. Ka siamtu chuan mi fel te leh rinawm te tan hnehna thu tiam sa a ni ka tih te hi A takin kan chhungkuah hian a thleng ve dawn tih hi tukinah hian kan ngaihtuah thar ka duh a ni. Nichinah khan Bible khua ngaihnawm ka tih ber pakhat kan chhiar chhuak a, Philadelphia khua pawh kan chanchin kha. He Bible thu hi ka chhiar thin a, a ngaihnawm hi ka ti lutuk a, ka chhiar zo thei lo, ka chhiar seng lo ka ti thin he Bible thu hi. A chhan bulpui ber chu mak tih hi ka nei a, thupuanah hian Kohhran pasarih lehkha thawn kan hmu a, chung chu ropui tak tak an Ephesi Kohhran te, Samurna Kohhran te leh Kohhran hrang hrang pasarih an awm a. An ropui tehlul nen Ephesi Kohhran te phei chu keini ngaih chuan sawisel bo an ni a, mahse emin a che ka ni a ni. I hmangaihna hmasa ber khe ban tak avangin chung chu ti leh rawh tih te a ni a, dem loh tur an awm lo. Chutih lai chuan Philadelphia khua pawh han chak lo tak mai hian dem an kai ve tlat lo. Chu tak mai chu tukinah hian ngaihnawm ka tih lai chu a ni a. A Pathianin a fak chhan ngaihnawm danglam tak mai chu hei hi a ni a, nichin khan kan chhiar tawh i thil tih te ka hria. Chakna tlem te chauh i nei a. I chak em a, thil i ti thei em a ka fak che ni a ti lo. I chak em a, i ropui em a ka fak che ni a ti lo. I thil tih te ka hria, chakna tlem te chauh i nei a. Chuti chung pawh chuan ka thu i pawm a, ka hming pawh i phat lo. Chuvang chuan ka ngai ropui che ni, ka ngaisang che ni ka ti hi ngaihtuah ka ti. Keini chuan thil ropui tak kan tih hunah Lalpan min fak ang kan chhungkua te kan ti ni mai te. Mahse tukinah hian Pathian min hmuah hian tu chhungkua hi nge hmuhnawm ber ang tih te ka ngaihtuah ta a. Keini chu pastor chhungkua kan ni, kei pawh leh mate pawh kan ni a. Kan nu nen kan inneih tir atangin Kristian chhungkua din chungchang thuah te, chhung inkhawm chungchang thuah te, vawiin thleng hian Pathian zarah harsatna kan nei ve ngai lo. Chhung inkhawm kan faten an nin pawh kan hre ngai lo. Chutiang chuan vawiin ni thleng hian kan la kal a, hei rufa nei ve, a va nuamawm ve, Pathian a va lawmawm ve i ti mai thei a, lawm pawh chu lawm mai thei. Mahse he Bible thu kan chhiar tap a rilru lawm chu keini chuan problem kan nei hle nge. Vawiin ni thleng hian kan fate zinga harsatna siam, kan chhungkaw tana harsatna siam kan hlawm ngai hle nge. Hlim takin chhung inkhawm kan nei kan nghak duh ni tih mai. Chutih lai chuan Kristian chhungkua kei ve tur tam tak erawh chu harsa chung chung tilo dawna tilo ngam si lo, mahni tih chhun pawh si tawh ngawih ngawih ni chin a sawi khan a then rui thle bur mai te, a then meng rum ur mai te, then ning lutuk kan sawi pawn hre ve lo ang tih tura lo bu ngui mai te, pa ber her ru ring mai te. Chuti chu chunga Kristian chhungkua Lalpa maicham tung ding tura thahnem ngaia bei hram hramtu nu te hi Lalpa hian hmuhnawm a van ti dawn em? Pa te hi Lalpan hmuhnawm a va ti dawn em? Engmah harsatna nei ngai lo ti ai khan Lalpa min hmuh chuan fak tlak an ni zawk mai awm mang e ka ti thin. Philadelphia Kohhran atanga thute hian i thil tih te ka hian chakna tlem te chauh i nei a. Chuti chung pawhin ka thu i awm a, ka hming pawh i phat lo a. Chuvang chuan lawmman nasa tak ka ka pe dawn che a ni, tiin Pathian hian an sawi ta. Lawmman a hmuh chhan hiam a ti lo. A chak em a, thil a ti thei em a, a ropui em a, Lalpa a ti hming tha em a ti a ni lo. Chakna tlem te chauh i nei a, harsa chung chung pawhin ka hming i phat lo a, ka thu i pawm hi ka ngai ropui em em a ni, lawmman ka pe dawn che. Ropui hi kan ti khawp a, helai Bible chuan ka chhiar zo thei lo tih ka ti thin a. A lawmman pek tur te kha a ropui khawp a. Hetiang i ti avang hian tumah khar thei lo i hma kawngka ka awm dawn a ni. A ropui te rawh. Nangmah heng i tiang a ti hauh lo, keima'n ka rawn ti zel dawn, a ti a. Nila dangah chuan Setana inkhawm neiin ho zinga mi chu ka rawn tir dawn a ni. Ngai teh, i ke bulah chibai ka rawn buk tir ang a, ka hmangaih che tih ka hriat tir dawn a ni. Amah ina va hneh tur a ni lo. Amah dotu a chheh vela lo ngur lo ngur tute kha Lalpa tana mi rinawm Chuai duh lo, tawk duh lo ti tak ho hnenah khan chuan Lalpan a hmangaih a ni tih hian a hriattir lo. Mahni ka thusawi lam pakhat ah chuan upa pakhat ka ṭap a, a ṭah chhan chu a nu ina chhung inkhawm a bet lai, a pa awm dan zawng zawng te kha a mitthla an thlir leh. Tuna upa rawn haw tu hmingthang tak amah chu a ni tawh. Chung a ngaihtuah let chuan Pathian hi mi chak pui pui chunga a rinawm ang bawk hian nu chak lo te bawk Lalpa tan a rinawm tak a, thin thi thin, tawngtai thin, chuai duh lo, chau duh lo hi Lalpan a tum ding a ni tih a hmu chhuak a ni. Tukin zingah hian a phur awm ber lo. Lalpa tana mi rinawm chhungkua hian pakhat chauh tal pawhin awm chuan in chhungkua hi ropui takin la par chhuah dawn tih hi inring ngam tur a ni. Pathian lam tang kan ni a, Noi Mizo rawngbawlna bul kan tan lai, Mizoram rawngbawlna kan tan lai khan vai huat lai kha kan a ni. Zaipawl tur pawh kan hmu ngawt zo lo va, thalai te kha an nu leh pa te pawn an phal lo bak a, thalai dang ten vai hla kan han sak tir te kha an lawm lo thin a, lam tang kan nei tlem hle thin. Rawngbawltu tur ka zawng hmuh zo lo va, sipai bang zawng zawng ka lem thin a, vai tawng thiam dek tawh chu rawngbawltu a sawm chhuah tumin ka bei a hat thar hle thin. Chutih lai chuan rawng kan han bawl a sawichhet kan tawk nasa a, baptisma kan han cham tir te min an ring thei lo. Convention kan neih te min an ring thei lo. Nasa takin min sawi chhe thin a, ka team te kan nei lo thin. Mahse chutih lai ka rilru reng chu a ti a te hi kan rinawm tak tak chuan engtik ni emaw chuan tuna kan zian hnena tel chak lo te, min sawi chhe tu te, min sawi mawi lo tu te hian tel an la chak ni a la thleng dawn a. Hlim tak kan rawngbawlna hian hmazawm a ni a lo thleng dawn a, a pawimawh ber zawk a chu heng te hi engtin nge kan ti ang tih ai chuan Lalpa tan hian rinawm takin i bei tlat ang u, chu chu hnehna ni dawn a ni tiin ka au chhuahpui thin a, vawinia hian a dikna ka hmu tawh. Vawiinah hian chu chuan i avangin nu pakhat rinawm te, pa pakhat rinawm te, chhungkua thalai pakhat rinawm te hi Lalpa tan hian lo lo hlu em em mai chu a lo ni a. Chumi thu chetah hian kan hmu a, Setana inkhawmna inho zinga mi chu ka tir dawn, ngai te ke bulah chibai ka rawn buk tir ang che, ka hmangaih che tih ka hriat tir ang. A dang leh sawi chu tu khawvel zawng zawnga fiahna lo thleng tur lakah chuan ka um him ang che. Tumah i lo lukhum chuan chhuah sak lo nan che i thil neih sa kha vawng tlat rawh. Nei belh turin vei vak rawh pawh ti lem lo, i thil neih sa kha vawng tlat rawh. Chu chu i tan a tha dawn a ni. Chu tih tlat kha a pawimawh a nih chu. Maicham a mit chu a mit tur a ni lo tih a kha. Kristian chhungkua kan ngaihtuahnaah hian a lian ber chu a ni. Chhung tin chhung inkhawm nih tur leh Pathian ve tur a ni tina Pathian hmaa chaw duh lo tu emaw tal an awm hunah chhungkuai chu a ding chhuak dawn tih kha kan sawi ngam tur a ni a. Chuvang chuan helaiah khan kan chhiar chhuah kha ka chhiar chhuah ngam chhan tak kha a ni. Kristian chhungkua chu chhungkua mi Pathian nena inzawmna neia Lalpa ngaicham mit lo a vawng nung tlat tu awmna chhungkua piang te hi Kristian chhungkua tiin vawiinah hian kan au chhuak ngam tur a ni. Pathian rinna avangin bawngkawnna kan phei hlim hian nu pakhat chuan min ti a, Pu Be Mawite, i thusawi hi ka thiam dawn dai ka ti. Ka fapa hi chu a rui reng mai a, chhung inkhawm hi chu kan nei ve ram ram thin a. Mahse mi in Kristian chhungkua an sawi hian ka tim thin, sawi ve ngam ka nei ngai lo va. A tawpa ka inhawi chhuah tak chu tu lamah nge ka tan dawn ni zan a ka sawi ang chiah khan he zu rui lamah hian nge ka tan anga Lalpa lamah tih ka inhawi chhuak tawh a. Chuvangin ka fapa hian rui bang duh lo mahse Kristian chhungkua kan ni ka ti zel tawh dawn. A tawpah chuan vawiinah pawh hian chu a dikna chu ka hmu a, chu a hlawhtlinna chu ka hmu a ni keimah ngei hian. Chuvang chuan tukinah hian he kan thusawi hi phuah ang a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kristian chhungkua kan ngaihtuahnaah hian. Sangkachakua sawmsarih leh pakua kum khan Raipur-ah Madhya Pradesh-ah Ebenezer Bible College-ah Pathian thu zir turin ka kal a. Hindi-in kan zir a, ka thiam sa lo vangin Hindi zir chawpin ka bei a. Mamawh ka ngah em avangin a. Chhiahhlawh pakhatah ka tang tel bawk a, hmun piah te leh thil tihfai te leh ka thawkchina leh ka puan chhiat paih te chhar khawm a ka tiang a nawi pawh siam ka duh avangin eng chu ka bei thin a. Ka principal room te chawngka te ka tifai thin a tuk tin nitin hna pakhatah ka nei thin tuk chu kan principal room ah hianin ka Zingah ka choka te leh a bedroom te office te tifaiin ka chhukal kan principal chu Pastor P Samuel a ni a, thlarau mi tak mai hi a nia, a phun bulah hian zam ber a hawk a. Mi infiamna tam ber chu Pastor hi a khumah nge a awm ang, a awm tam ang zam berah hian a ti a ni, a tawngtai nasa lutuk a. Zing khawvar hmain Chawlhnia sermon tur buatsaihna dawhkanah hian hemi translation hrang hrang Bible te chhawk khat vek thin a tukin a tih dan a ni. Kei pawh ka tho hma ve thin a, tho hma lo tih pawh ni lo a, ani chuanin student ho reng reng hi khawvar hma Pathianin biak hman lo chuan chokah nge phawrh ang a ti. A sawi chhan chu zingah ka tho a, Sava ten Pathian an fak a, rannung dang ten Pathian an chawimawi ri ka ti a, Lalpa rawngbâwl turin ka training e in ti a, khawvar hma thil siam dang te ruala Pathian hmain au ve hman lo chuan chawi tlak in ni lo a ti. Thalai kan ni a, khawhai chang awma choka ka lo zing khawp mai, chutiang thlarau mi chu a ni a. Zingah hmun phiatin ka zu buai a, chutih lai chuanin kan assistant pastor Bolerao kan ti a, Bolero brother kan ti a, kan pastor lo no anga a charge la la tu kha a ni a, kan member zinga pakhat kha a ni a, police inspector a ni nghe nghe a. Ni dang ang lo tak mai hma deuh mai khawpa din khan a lo kal a, pastor hma a dawhkan hma chair chu phawt chhuak a rawn thu a, he pastor tukin chu thil thleng tur chu ka nei tak mai a ti enge ni ta a, i va lo kal hma lo e tia a van nuai thlak takin ka fanu te chi sual tak mai. I nei tir vat loh chuanin kan mual pawh dawn tlat, i nei tir a ngai dawn tlat a rawn ti. Ka rilru te te chuan he pastor ropui tak mai hian engtin nge chhah ang aw tih chu ka hriat chak ber. Hmun ke ka khai kar ka phenah ding zai tawh mai ni thilna thu zawng zawng hriat chu ka duh a. Pastor chuan engtin nge chhan ang aw ka tia chutah chhan na chu A va pawi mi ve mawle, Valera brother leh i fanu te lo te sual chu le, mahse i fanu te hi ka in nih tir thei dawn lo tlat mai a, a ti ta. Valera aw kha police officer a ni bawk a ti, i nih tir thei lo maw? I nih tir thei lo maw? Ti ta sek sek mai. Pastor chuan ka in nih tir thei dawn lo tlat, engvangin nge i nih tir thei lo ang? a ti. Ani chuan he kohhran te tak te ah hian he sualtui hna hi ka hmuh tir pak chuan a hmuh pak chuan ka belpui leh zo tawh lo vang tih ka hlau a, chuvangin i fanu te hi ka inneihtir thei dawn lo tlat mai. Bolero ka thih lo lutuk inneihtir thei lo ang aw. Inneihtir loh chuan vawiinah hian hero North India kohhran member zawng zawng hi kan chhuahsan nghal ve ang che vawiinah hian. Hria South India lama i South Indian nge nia Caribbean nge kan pastor chu South Indian lama i kohhran member te chu i kut zum tanga i chhiar tham chauh kha an ni tih hria. Khung lai chuan pastor pakhat chauh pawh khan an awm a, anmahni hun thawt dan ho te an ni mai a, pakhat chhuah pawh kha thil uiawm lutuk a ni. Mahse Balirao chuan North India lama i member zawng zawng hi vawiin ka chhuahpui vek tawh an ti chu Pastor chu a van zam ve dawn em ka ti rilru a, engtin tak chuan chhang ang maw ka ti ka lo ngai thla ring a, Pastor chuan ni ni tak chunga leh. I fanu thil tihsual avanga kan kohhran in chhuahsan dawn a nih chuan tih ngaihna awm lo a nih chu, Federal brother in chhuak pawh a nih chu an ti phawt a. Amaherawh chu in i chhuah pui hmain a tawngkam bik a hrekin hnenah in sawi duh ka nia chu ka sawi thei ang e sawi rawh, i duh duh sawi rawh a ni chu kan sawi ang. Pakhatna kan sawi duh chu Bolero brother hei hi hriat atana ka duh chu Kohhran ropuina ka tehna hi kei chuan tam lamah hian ka teh ve ngai lo a, thianghlimna lamah, thianghlim lamah hian ka teh zawk thin. Chu chu lo thei phar lo pakhat a ni. Tin, pahnihnaah chuan i dam chhunga i hriat reng tur thil pakhat ka hrilh ang che. Hei hi lo chhinchhiah ang che. Pastor P.A. Samuel hi amah pawh hian a Kristian ngam tih lo hria ang che. Parda phenah khan ka mittui sur zung zung ka lawm lutuk leh Pastor thusawi min be tih kha ka rilru a lo inzawt ve a, Bela hi amah chauhin a Kristian ngam ve dawn em tih hi ka rilru a lo insual a, a lo inteh thei a, ka bengah hian chu ri chu a cham reng thei lo. Pastor P. Samuela hi chhuahsan vek mah ula, amah pawh hian a Kristian ngam tih lo hria ang che. Tukin zinga kan sawi duh che, thalai te, naupang te, pavalai te, nu leh pa te leh kohhran hruaitu te u, inchhungkaw Pathian ram tung ding tur hian nangmah chauh pawhin Kristian i ni ngam dawn em? Pastor P. Samuel ang hian nangmah chauh pawhin Pathian ram tung ding turin nitin Lalpa hmah mai cham min lovin i tung ding ve ngam dawn em? Chu zawhna chu tukinah hian thinlung tak zet ata kei hi chutiang atan chuan ka inpe ve dawn e i tih chuan kan crusade hawk ding lo tih ka puang duh a ni. Tlang chhe hauh lo va, nitina Lalpa mai cham tung ding tura chhungkaw tinah hian member pakhat tal pawh in inpek chuan Lalpa ropuina mei hi he kohhranah hian a chhuak dawn a ni. Chu ka sawi ngam a ni. Engtin nge Lal Isuan a tih? Mi pahnih chauh pawh an thil dil kawngah an thu loh chuan an dil hi ka ngaithla dawn a, mi pahnih emaw pathum emaw ka hminga inkhawmna apiangah chuan an zingah ka tel zel thin a ti lo. Chhungkuan kim em tih a sawi chuang hlei nen, chhungkuan fel famkim em tih a sawi chuang hlei nen, Kha chhungkua khan chutiang mi tlemte pawh Lalpa maicham hi lo tum ding tuan ang phawt chuan an hnenah kawmzel dawn tih tiamtu Lalpa hi a la pangngai reng tih hi tukin zing ka sawi duh a ni. Chuvang chuan he kan thupui pawimawh tak mai hi i lo ngaithla nawn leh ang u. Kristian chhungkua chu chhungkua mi Pathian nena inzawmna nei a, Lalpa maicham mit lo a vawng nung tlattu awmna chhungkua piang te hian Kristian chhungkua kan ni tiin hla do tukin zingah hian i cham ta rual ang u, i cham thar ang u. Pathian a thuthianghlim man min sawm chak rawh se. Amen.